Vawiin hi July ni 14 thawh leh ni a ni a, hei tuna kan awmna hi Tawipui South a ni a, Lawngtlai atanga kilometer 28 Lunglei lam Aizawl panna kawng a ni a, Lunglei district chhunga awm a ni Tawipui South hi tuni zan dar hnih bawr velah khan heti lai Tawipui South khaw chhung ah hian lei a min chiam mai a hei hian in chenna in pahnih leh thingpui dawr pakhat leh dawr te pakhat a chim hnan a ah chu chu a delh chhe vek an ti a. Hei tukinah vawiinniah hian Tawipui South hi kan va pan a tihian hei lei minna hi a sang hle mai a khemi tlang atang khian a ni a tihian hei lei hi a tla reng mai a ni engtikah nge a tlang ang tih pawh hi sawi a har ta hle mai lei hi tla reng a nih avangin. Ahh va khawih mai ngam hi a ni in a rinawm lo va tin he tilai a piah pawh ahh a hi a chhak lamah khian a chung lam deuhah khian a khi ni a sawi te pawh a awm a nakinah ahh Tawipui South B C P kawmna te kan nei anga thuchiang zawk te pawh. An ni hnen atang hian kan la hre tur a ngai ila chhang e. Awle hei vawiin hi July ni 14 thawh leh ni a ni a tunah hian Tawipui South ah kan awm mek a Tawipui South hi Lawngtlai atang hian kilometer 28 a hla a ni a Lunglei district a awm a ni a. Hei nizan dar hnih bawr vel ah khan heti lai Tawipui South khaw chhung ah hian lei min nasa tak mai a awm a hemi avang hian vawiin ni ah hian khualzin ah Aizawl pan tur te hmun dang atanga Lawngtlai lam Siaha lam kal tur te ah kal hleih theih a ni lova chuvang chuan. Hei tun tumah hian heti lai chanchin hre chiang turin ahh Tawipui South hi kan va pan chilh a ni a tunah hian lei minna hmun bulah kan awm mek a ni tichuan hei ka bulah hian Tawipui South ah V C te an awm a ka bul ber ami hi Pu Lalrawngbawla V C P a ni a ah ani hian hei a bula mite hi introduction te pawh kha min han nei sak ta se la tichuan an ni hnen atang hian heti lai chanchin kim changa kha ah engtik laia heti lai hi thil thleng chiah nge a ni tih te tin in engzat nge he lei min hian a delh chhiat tih te a nghawng ah eng anga zau nge tih te pawh kha. Kan hre tur a ngai ila tha nge ah pu ball chi bai le chi bai le ah a hmasain eh hei VC member te i thawhpui te khawngaih min an hrilh lawk ta chuan mahni hi hmeichhia hi MC Lalrinzuali ania an village council ah hian treasurer ania chuan a dawt leh mi thlang ami hi B Lalthlanpuia ania kan village council ah hian vice president ani aw aw e hei a lawmawm hle mai a khawtlang tan eh heti lai hmun lei minna hmun te in han thut chilh tlat mai a ah a lawmawm tak zet a in inpekna a ropui tichuan heti lai thil thlen danah kha dar zat a thleng nge tih te eh a nghawng eh awm ho ah kha khawngaihin in sawi dawn em niang nia hei helai kan lei min hi July ni kua ni sawm vel bawr atanga in tan tawh kha a ni a chu chu tlem tlem hian a min renga chawl lo hian kawng te pawh han phui chang a awm a amaherawhchu helai khawtlanga U_M_A te leh A_B_C_A company te tangkawp in a han clear a reilo te minute sawm te minute sawmhnih te han tlang a hnu a rawn hlawh pui leh thin a tichuan hetia a tlang chim a rawn chimna tak hi chu nizan dar hnih vel atangin tihian a rawn che tan a chuan. Zing darli velah kha chuan helaia inding hotel pakhat leh ih eichawp dawr pakhat leh chenna in pangngai in hnih a vain in li ang a nih chu chung chu a hnawh thla vek a amah chu heng ah in hnawh thlak ah te hian ih a hma atanga lo chet sat dawn vangin bungrua. A theih chen chen in thiar chhuah a nia. Amaherawhchu hotel hmun atang te hi chuan dawhkan te thutphah te la lak chhuah remchang lo te a awm a, khang ho te pawh kha ti hian tunah chuan a hnawlh tha vek ta. Chuan mihring a pawh kha riak an awm tawh lo a. Aw mihring hi riak an awm tawh lo a, a hma ni li vel atanga lo chet tawh avang khan an riak chhuak a, then chu an thiar chhuak a bawk a. Tin inah hian bungraw engah chuh lem lova a hnawl in khat a awm bawk a. Umm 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 tichuan a nih leh khami hemi a min zawn a mi taka hi khami in palia tih chhiat ah te kha a ni ta hei tilai hian in hnih a la ding a chuan saw tilai sawn eh a la awm bawk a in ah sawng saw a neitute an chhuak tawh em? Tunah tak hi chuan la chhuak lo a piah ber a hnai ber chu chuan chhuak tawh a, Aw hei hi maw? Aw a dawttu hi chuan la awm a. Aw. Tichuan saw lampang ami te pawh saw tunah hian bungrua yma ten an thiar chhuah pui mek a ni. Umm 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 aw tihian hei nia kan hmuh ang hian hei tia kan awm reng lai pawh hian lei hi a tla reng mai a ni ih hei ruah hi a chang leh a an sur a hei tunah tak hian a han a. Ruah a han lai pawh hian a rawn tla reng mai a ni. Heti laiah hian engtin nge ruahmanna in han siam? Heti lai kawng hi ah khualzin te vei vahna pawimawh lutuk tak mai kha a ni si a. Nia hei. Aw khati laiah kha. Helaiah hian tunah hian ABCI company te nen ih ka inbe rawn mek a. Aw aw. Ih no objection certificate te pawh an beisei a helaia in la ding pahnih te hian problem tlem te an la nei a chu chu kan indawr mek a tin lei hi la tlak reng avang hian company lampang pawn khawl hmanga han thlen nghal a hi an la hlau ve deuh a a la tlak reng avang hian chuvang chuan hemi lei tla te lei che te hi han ziaawm deuh sela hma chu kan la tan nghal ang chuan mikhual hi lunglei lam leh lawngtlai lamah hian tangkhang engmaw zat an awm a chung chu. Yma te leh Village Council te tangkawpin hei tukin zing atang hian an ei rawngbawl te kan an ei tur te kan buatsaih sak a he lamah hian motor engzat chiah nge chhim lamah hian tang kan thel a saw lam hmar lamah sawn motor sawmnga sawmruk vel tunah sawn tang mek an awm a ni. Aw chuan a nih leh khimi a tlang chi te khi a tlang han ti mai la. A khi tih te kha sawi a awm ta ni chung khan khawi thleng khi nge khi a inhriat. Khi mi thing hmun ang chin deuh khi chu va huam deuh chuan an sawi a maw? Aw aw. A hmunah chiah khan a han kal thei lo va, a hma atanga lo thlir lo kal tawh te, a min hma lo kal tawh te Aw aw. sawi dan kan hriat dan kha ni deuh mai a. Aw. Tuna min chinah hi chuan heta tang ngawt hi chuan a chin chang hi chiang takin a sawi fiah chiah thei lo a ni. Umm umm. Hemi Aw a piah ngaw ah mau hmun a khi a huam phei a. Hei chu huam phei chiah lo hemi hei kawr ang reng deuh atang hian heng lai khi chu nasa leh tura kan ngaih deuh a nia. Aw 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 awle ah tikhan kan hriat duh te ah Tuaipui South V C P in min han hrilh a. ah hei tia kan inkhawm lai reng pawh khan ti lai hian a min a mi a ti ral khel viau mai a a ri hum hum mai a eh kan inkawmna ah kan duh tawk dawn ang eng nge han sawi duh han sawi bel duh te nei em a nia hei helaiah ih lei minna avangin kan khawtlangah kawng block a awm a khualzin engmaw zat an tangkhang a Henglai hian an duh ang pawhin ei leh in tur te pawh kan chhawp sak thei lo te pawh a niang a, amah chu mikhual zawng zawng te tumah inthlahrung lovin harsatna leh engemaw buaina an neih chuan khawtlang hruaitu te emaw yma hruaitu te hnen lama inhriat tir zung zung tur khan mipui te kan han chah a ni bawk e. Umm awle kan lawm e. Awle kan pawh kan lawm e. Le hei VCP na thleng khan hei tilaia in pahnih hi sawmi a piah zawk saw an chhuahsan tawh a aw tunah hian hei tilai a in hi bungrawn phiar chhuak ve leh dawn bawk a ni ah umm tihian bungrawn phiar chhuak tan a tilai hi nia nichina kan sawi khanin a tla reng ringawt mai a ah khi ta tang khian la min leh tur hi a awm a ni chuvang chuan ngaih ngam taka awm hi ah thil harsa tak a nih avangin tilaia. Cheng te pawh hi ti hian an bungrua ah chhiar chhuah tur a ni a umm umm heta tang hian tukverh atang hian ral leh lam saw thlir lawk teh ang umm hei hian dinhmun a ni a. Nichina an sawi ti lai ah hian in pali aw khi a tla reng mai a heta awm pawh hi thlamuan awm lem lo a ni in pali in pali tih la chenna in pahnih leh ah dawr te pakhat thingpui dawr pakhat pali in pali chu a chim hnan ta a ah a hmuh theih lova hei tichuan saw ti lai. Ral leh lama mi saw sawngte pawh sawn chhuak tawh a bungrua an thiar chhuak mek bawk a chawti lamah sawn chutiang chuan nizan te pawh an riak ngam tawh lo a ni aw hei chhum a zing leh chuai chuai tawh a kha kha a dinhmun a ni e. Tunah hian Lunglei lam ah hemi bialtu mla ah te pawhin an rawn ngaihven reng a tin khawtlang hruaitu te ah tilai hian an duty reng bawk a. Chutiang chuan harsatna nei khualzin te an awm palh khan hlau a an ngaihven reng a ni tih kha ah kan sawi duh a tin heti lai bialtu mla te hmalakna in ah heti laiah hi khualzin vei vana pawimawh tak mai kawngpui a nih avangin ah rei lo te a tlang mai thei tura ngai lama erawh chu a hun erawh chu sei lawk theih a ni lo a ni tun kar chhung pawh hi a awh mai thei a ahh a chet dan a zirin naktuk ah te pawh a tlang mai thei bawk a khang kha sei lawk theih a ni lo a ni. Umm tihian bungrua an inthiar chhuak mek a hei heti lai te heti laiah hian dawr te an siam bawk a chung dawr te a an thil zawrh te pawh tunah hian an thiar chhuak mek a ni uaime tlawmngai tak tak te khawtlang thalai te tihian an pui ngai te puiin tunah hian bungrua an thiar mek a ni chuan hei lawngtlai lam atangin kan han phei a lirthei ahh Mexico rawn let leh kan tawk nual a chutih lai chuan hei lirthei ah heti lai lei min in a dan an awm nual tawh bawk a. Chutiang chu a dinhmun a ni lirthei a hi haw pahin ah a dan te hi kan han kan la phei zel dawn nia. Le hei lawngtlai lam pawhin kan let dawn chiah a hei lirthei tangkhang ah nizana a tangkhang han ti ila nizana heti lai lei min ina a dan te kal tlang thei ta lo te lo awm nual hman a. Hei chhum hi a tam deuh a en a hrehawm mai thei a umm hei bungraw phur lawngtai leh siaha lama bungraw dah let lam an ni tikhan aw hei tawipui south hi chhum hian a duh ve hrim hrim a nih hi. Chhum a pa chuai hlawm mai umm tihian lirthei an ding phei nual tawh a ni. Vai ho pawh an awm nual mai. Chhak lampang umm hei lirthei ding an awm nual mai heng te hi nichina V C P in a siam khan an ei leh in tur te ahh khawtlang in an buatsaih sak a ni awm e an ti tha hle mai. Min tang ami eh min tang ani chu lo awm ber leh nual tawh a nih hi.